Chibai ule, tun tuma kan thu ngaihthlak tur chu hmangaihna nge na thi tih a ni dawn a ni. A taksa vaivuta siam chu vaivuta kir leh mai tawh tur chuan a inpeih viau tawh a, chu a mutna pindan bula tukverh atang chuan tlai ni ta tur chu mittui tla zawih zawih hian a en ngawih ngawih a, a en reng lai chuan zawi te hian. Hmangaihna ka ngen a ni. Tiin a phun sep sep a. A taksa chu chau telh telhin a thaw pawh a muang telh telh a. Zawi zawiin hmangaihna ngen chung chuan he khawvela a hun hnuhnung a hmang zo ta. He Aizawl khawpui hulum lai ngeiah hian mahni in ngeiah chhungkuain hlim takin an cheng thin a. Ngaihtuah em em leh vei em em pawh a nei ngai lo a, ama tal talin a tal ve tawp a ni ber mai. Naktukah a buai lo a, vawiinah a buai ngai hek lo. Zai pawh a thiam hran lo, a zai ring thung. A nui zawi thiam lo a, a tawngtai ring thiam lo thung. A ei theih ang aiin a thau mawh viau a, a nu leh pa hming, A unaute, a nupui fanaute hming leh an awmna veng a hriat chuan hriat belh vak ngai awmin a hre lo. Thuhriltu bungkhat chang 18 thu, Finna a nasat poh leh buaina a tam a, hriatna a pun poh leh manganna a pung tih te pawh hi thupuiah a nei ve te pawh a ni mahna. Lalte pakhatna, bung 17 chang thum a, heta ta hi chhuak la, khawchhak lam panin kal la tih hi a chhiar fuh hlauh a ni ngei ang. Aizawl hulum lai taka a inhmun chu hralhin an chhungkua chuan Mizorama khawchhak lama khaw nuam takah chuan an pem ta daih a, a mak thlawt a ni. Thingtlang mite chuan engtin nge Aizawlah kan pem thei anga Kan inben bel ang, an tih laiin Aizawl mihlun thingtlang lama a pem ta daih mai chu hriatthiam a har khawp mai. Aizawla a inthralhna man an ei zawh hnu chuan a nupui chuan pasal dang a umsan ta daih a, Aizawl lama haw a hreh tawh si, eizawng turin theih leh thiam a nei bawk si lo. A fate nen chuan riangvaite run lam an pan ta tawp mai a. A ngaihtuahna a kal ding chang phei chuan Aizawl mihlun ve tak Thintlanga chutia mi khawngaih tling khawm ringa a nung ve ta mai mai chu chhungril tak chuan na ti ve ngawih ngawih thin a, mahse duhthlan tur dang nei miau hek lo le. Chung zawng zawng ai mah a hrehawm a tih chu. A hmangaih em em a nupui chuan a lo hmangaih ve hauh lo mai chu a ni. A that laiin engmah infiamna lam a ti ngai lo. Sports nikhua pawhin a thiante thawmhnaw lo vengtu kha a ni phak tawk kha a ni mai a, fit zek zawk a nei ngai lo hrim hrim bawk. Chung avang te pawh chu a ni mahna. Eng emaw hlek a dam loh mai mai te hi a ching ang reng viau lehnghal a. Tum khat a dam lo chu tha leh mai tura beisei a nih laiin a tha chhuak leh thei ta reng reng lo mai a, a zual zel a, thih ngamin a na ta. Mi khua a thih ngawt zawng tiin Aizawla a unaute chu a bel ta chawt mai a, a unaute pawh chuan hmangaih takin an lo tuam hlawm a. Reife an inenkawl hnu chuan a natna chuan zual lam a pan zel a, a rilru chuan la zuam viau mah se a taksa chuan a peihpui ta ngang lo. Hmangaihna kan hlan ten kan hmangaihna an chhan let ve si loh chuan kan thinlung a na thin ang hian ani pawh hian a thih dawn thlengin hmangaihna a ngen a, a ngen chhuak zo ta lo a ni. Hmangaihna ngen ngawih ngawih chungin he lei hreawm tak hi a chhuahsan a, hmangaih tlansate lenna tual zawlah chuan amah hmangaihtu Pathian ngei chu fakin tunah chuan hmangaihna par a tlan tawh dawn si a.